Bung somthum panina he Prabhu Jisu ni khatchu kan biak in omna bula khopakhat taku guda khuwa nu pakhat hian aril rula mahar satna engemaw anei awangin angun somin athil leitura pola a han ei chuan apumana tawak maya athil ti awang chuan aril ru a hrawmin a hlau thawng em mai ni hemini hian rong bol na danga kalo zin chhuah awangin ina ka awm lova a chanchin min ron hril ma se engmah kan tih sak theilo ani atu ka chuan kan rong bol pui pakhat hian a pasal hovin kan ina a ron hruai ta a an ni nupa hi Christian an la ni lova ma se an mang an em awangin Isua Krista ti damna an bei sei ani damdoi ei tur ka chaw nu chuan pathian hne na kan tong trai saka an ril ru hreawmna chu tran pui an mamawh zawk hle ani tih ka hria a athil ti awanga a in chhirna le amang an na kata chhuah zalen an mamawh tak zet niin ka hria ani thei ang tawka an mah ni hnempa in pathian tu te ka hrila athil lo ei to kha chuan thil poi lian tham a thlen lo ka bei sei thu hrilin a poimawh ber zawk chu hlimna le lawmna tak tak lali suwa zara an lo nei theihna tur chu anei tih ka hril bawk a heti lai hian thlathum awm vel nau a pai mek a an nu pakara in rem lo na le chhung ko thil eng emaw awangin aril ru a ha em thin ani awm e chu aril ru ha na awang chuan ril ru fim pawh nei theilovin hetiang thil hi alo ti ta ani ril ru ha damna tur le thamawng taka awm theihna tur chu Isua Krista hne na in hlan chauh hi ani thu te ka hrila lali suwa hmangai na le chan damna thu te thil tam tak kan soipuia an nu pa chuan ngun takin an ngai thla a hun rem changa an chiar tur thuthung thar bu hi ka pe ani atuk lama anin lama tlaw tura in tiam chungin kan hawn tir ta ani atuk laia chuan kan va tlaw ta a an in kan va luh chuan chhuatah hian alo mu a apumna awang chuan alo trak chul mai alo ni thuthung thar bu kha alo pawma he Prabhu Jisu tin alo trap zoi mai a inchhung kan va luh chuan min han hmu chu alawm hle mai min tong trai sak ro lalpa Isuan min ti dam theihnan min dil pui ro tin trap chungin min lo ngen ngala pathian in engkim ati thei thu le tu pawh ama ring tua piang te chu thandamin an awm tur thu te soipuin thinlung le ti tak zetin kan tong trai sak le ta a ani pawh kan tong trai lai hian Isua hminglamin alo trap zoi reng bawk a kan tong trai zawh hnu chuan thuka chang te soi hoin kan ti a lau thawng lo tur le pathian kuta in ngat vek turin kan chahnon le ani lalpana ti dam thuai tur thu te soin kan biak in alo in khawm ve thin turin kan sawm tanghala hemi hnu hian adam tangral mai lova kan thei ang tawkin kan tong trai sak renga an chung kuain hun engemaw chen an ron in khawm ve ta thina kan lawm nge mai ni khuwa alo rei tak deuh hnu chuan an pa chuan a ron kalpui tawh lo mai lovin a in khawm te chu a phal sak lo le ta zel mai a chu a chhapa Christian a in pek chuan a bula a awm theih lo tur thu soin a vo chen mai a huthial a thlak da fo mai in khawm chak em chung chuan a ron kal ngam thin lo ani pathian zara anupui pawh chu thatakin a hring ta a pathian zara anau pai pawh chu thatakin a hringa hetia nau nei hnu hian kan zinga ron in khawm ve chu a chak thin hle mai a mase pasal chuan a phal lo em awangin atan han dir ingam chi ani silo anu te in lama a han tlan ve le ron thina ma se anu la chuan Isua ring don ani chuan an ina om chu a phal lo ve le zel sia alainet om tak zet ani an khobula hian kan ring tu te an oma an ni tlo ka vakal chang hian mi hmu hlau takin komchar lama tangin lo lut ve vat thina a fasen chu pom chungin Isua kalsan lo thu soin atana tong trai sak turin min ngen reng thina ni trap zoi chungin lalpa ta na thil pe ka du thu te le har san na to thu te chu a sei thina a thinlunga adu na te hilal pan a hriat sak nge yang ti ka ring tlat ani he nu khongai thlak tak hian
Yesua zui tu ani lan tirnan baptisma chan adu thu asai to a ma se pasal le anu te mai ba ka an khotlang mi te mit mai kan ven pui ri sia kan la ti lo tin sak thei ri lo ani an khwa le anu te khwa hi ring tu ti tham anom lo na le ring lo fir fiak tak tak te chen na ani awangin an kau hran mi ten an ngam pui ri lo ani engpo ni se thinlung en tu lalpa chuan adu na te chu hriat sakin ami te tong trai sak na chu angai threnga zalen takalalpa abiak thei hun tur po alo her chuak ve thua yang ti ka bai sei tlatani bung samthum pathum na lali suwa dam doi chu ni kha chut lai lam deuh to hian nu upalam to hi ramlam atangin sathai chip chuan chungin khochunga aron bailut sai sai maya an khuwa hi natma khuwa ni in chung ko za chuang chen na kui thing tlang kho pa ngai tak ania a ko thler lun lai taka an sa kho biak na mun om chuan an hinduru zia le an ril ru khau zia ta lang hle ome he khuwa hian kum nga vel kalta atang khan rong bol na nei tumin thei to kan chua thina ring tu chung ko khat kan nei te chu ipte pui ban na na kan man berani an khuwa chuan engtin emo chanchin thrashil chu kan tum rang thina an khuwa kan tlo ma sak ber tum pai chuan khochunga po kan lut phum fe thei lowa an thinlung a in hon lo em awangin kan rong bol pui min hruai tu chuan khochung min lu pui ngam ta chi lo ani kan phak ang to ka dam lo te tlo in tong trai na nen thei ang angin kan vil renga huneng emo chen nuwa an kho doctor ang hialin min ngai to a ring lo miril ru hel le sak tak tak te le an pui thiam te ngei po in dam doi min dil ta fawa hetiang hun rem changa hian tong trai na te in pathian tu te kan thril ve thei ta zela tum khat chu dam lo lo tur le kan ring tu te ne na tong trai in khom turin kakala ma se he mini hian kan bai sei angin dam lo en tur an tam lova hon le mai tuma an khuwa kan chua san don lai takin ka soi tak nu kha a fe hong khuwa alo thleng ve chi a kan ho tur nen kan in tok ta ni nanma khuwa hian rong bol pui tha tak mai kan nei a ani chuan kan pi hne na chuan hi kena kha doctor agia hi chiu ti ro dam doi a peng chenga dam vek mayang ti na lo hrila ani chuan phur takin dam doi chu min dil ani in chiu tur chuan anin lama kan in zui lut ta a anin kan han thlen chuan pona hian mi pathum vel hi an lo om trai maya min lo en deuh ha pa in dam doi po ke ma ula eng ma ang thei chuang lawang injection po ala to thina adam thei chuang lo ti in an lo sei hloma an ni ho hi khuwa atlai lam to bok nen an rui char hlom boka chuta ka thian pa chuan oke sang lam deuh hian doctor agia dam doi pek tur hi chu isua dam doi ania lo ngai reng ro u tuna a han chiwanga nak tu ka chuan adam vek mayang ti in a han sei tamaya karil ru chuan chutiang chuan adam pui lo mayang ti ka lau ang reng hle mai ma se mi de hriat na kan soi to sia lalpana tidam nge yang ti bai sei chungin kan tong trai sak nuwa a kho pa chuan ka chiu ta a dam doi ma mo dang te po capital bokani hemi nu rei lo te a hian an khuwa in khom na kan nei hun zir top ni tlaya chuan midang zong aya ma in he kan pi hi alo va thu wang maya hemi nu rei lo te a hian an khuwa in khom na kan nei hun zir top ni tlaya midang zong aya ma in he kan pi hi alo thu wang maya kan bai sei ang ngei khan atuk mai atang khan pathian zara a khup na kha lo dam ta a kan in khom chung zong te chuan ngun taka thu soi ngai thlain a thuwa la kan sak lai chuan kut beng in alo zom ve a kan lomin lalpan thil ro pui tak min ti sak awangin kan lim hle ani ani ang tho hian he natma khuami enge mozat te chu lali suwa dam doi kan pe ka wanga lalpan ti dam tak te an om thina an ni ho hian taksa adam na mai ba ka an ma ni ti dam tu lalpa chanchin ngai thla a ama chu zui an du em thina ma se tu na ri chuan zalen taka pathian an biak alarem ri si lawa
kan ring tu nei chun tengei po hian kho chunga tanga no chu avona an na tok reng zoka hetiang kara po hian lalpan ram nei a thul thei chuang lova tuna chuan in khom na tur biak in lian lo te kan nei ve to a ema sela kan mi te hi biak ina po an la ron in khom ngam meu lova engtikai mo chuan zalen taka ama an biak theina tur hun ala her chu tir nge yang ti kan ring tlat ani tin an khwa kan tlo ma sak ber tum te ngai tu chuan tun din huna ngot po hian lalpan nasa takin na min tho sak to ti a hriat hle mai lalpan min hruai zelanga he khuwa nge po hian kau ran thatak min ladin sak nge yang ti kan ring tlat ani bung samthum palina kei chu Christian kan i veri lawang kumsang ni pasari khan gopalpur khuwa an pui thiam nu pejuni aboral hlau maya hetia aboral tak nu hian afapa bonis rao kadrakachu aril ruana hle maya anu kha an khope juni an pathian te kau thin tu ani a khatia athi tamai kha enge mo wang ni nangai tlat maya alung oi theilo chuan mo pu tur azong taroi mai ni a then rual te som khomin an hne na chuan anu ti chan chu an kho che vela Christian te wang ani tin a soita a an kho kiang vela Christian te an lo om chho ve zel ta ka chuan an pathian te chu an thin rim ta a anu chu an eilum ta ni na soya in rot phur chapin nasa takin anin so thin rim ta a ti chuan an kho che vela Christian om ve mitlem te ta chu ngai sa turin an suak ta a an kho kiang uliki gudat khuwa ring tu puitling an hmuapiang ta chu an soi sata a naupang ho thlengin rigrap chungin kut an thlak zel boka an khuwa tanga chuak vek turin an hriat tir ta a chu tiang zel chuan an kho then om sendi padi khuwa ring tu te po vo tur le ngai sa tur chuan an kal ta a hemi khuwa ring tu om chun te ro hi chu khodanga an zin lan ani awangin engma an ti thei ta lo ani heng an thu buai hi sarkar thu nei tu ten an lo hret huaya boruak chuan beng dai ta ani chumi ni atang chuan an kho che vela ring tu te chuan lau thong reng rengin hun an mang ta thin ani hun a in her liam zela kumsang ni som pariat kum tir khan bonis rawa fapa chu aboral ta hlau maya afa baboral na hian aril ru atina hle maya chu mai ba ka anin chunga chuan tharau sual om ni a hriat awangin a thla amuang theilowa zandam tak anina po riak ngam to lo ani hetiang hun an ton ta ka chuan an mang ang ta hle maya thlamuan na an lo nei theinan le anin chunga chuan zalen na a om theina turin tong trai sak na le tul dang te ti sak turin kan rong bol pui thin nen chuan min ron kauta a February ni riat sang ni sompret lai lama chuan kan vatlo ta a anin chunga chuan tong trai na hun kan man puya tin pathian thu te hrilin kan ti tia anin chung pindan tin chu pathian hne na tong trai a kan hlan tui chuan kan the chuak vek boka lalpa isuan engkim a hne vek to a thlamuang takin om ro tin kan cha ato pa chuan bonis rao chuan kan pui fanau te hi chu hindu dan ang angin zirtir ula tulin ti na huna hruain inzinga teltir ve ro mase ke ro chu karon tel veri lawang miten boni sapo Christian ni veta tin an soyanga aza thlak don e mai ti in min hrilta a pathian in a thin lunga thu a soi to nge nia ka hriat awangin lom taka chang chungin ani po chu kan zinga lo tel ve turin ka som ta a ani chuan hun engemaw chen chu Christian alani ve thei ri lo tu thu a soi le mai boka ti chuan Christian te na sataka lo do dal to thin tu boni san pui le fa te chu kan zinga chuan an ron in khom tan ve ta a achang chuan ama ngei po aron tel ve fo thin ani hemi hnu deuh hian kan kau hran chung kwa har san na kan tok tlat maya kan in khom na thin te khan an ina in khom min phal sak ta tlat lo maya indu le thlakhata voi kat te in khom ro an ti a heng hun lai hian in khom na biak in kan la nei lova kan rong bol tu ni thin te huana kan in khom mai thin
hetia an ni berin har san na an siam ta ka chuan kan ril ru a boi ta kop mai a ti ngai na kan hrelo hle mai chutia ril ru bai vai taka kan om lai chuan boni sa chuan aram chu biak in sakna atan pek adu thu a sai ta hlau mai a ma se tun ma a khosak dan te ngai to in kan mi te chu an ril ru angam thei chi lova ni ma se la du thlan tur dang kan nei tak lova chuan boni saram min pek tur chu pom sakin thu kan thlung ta a tin biak in kan nei thei ma chu an thlama in khom po min rem ti sak le ta zela hetia a thlama kan in khom tak nu hian ani po ko thran mi te zinga atel tam ve ta tial tiala in khom pui le hun puya te kan kianga telin min zui ve ta fo ani biak in sak ngal mai chu kan latlin ri lo awangin hun engemaw chen chhunga ta na kan in khom na tur kan phak tok te in sapotila ti in kan rel ta a hau tak lo te sak kan tum chu kan mi te thinlunga lalpan na athoka thanem kan ngai chhota zela biak in adung lam fit som ni paruk le awang lam fit som paruk a zawin kan sata a kan field office lama tangin tran puina kan don ba ka mi thanem ngai ten min puya a chung rangwa se thlama chi in kan sa zo ve ta a ama boni sange chu mistri na toka biak in satu ber alo ni ta boka ti chuan august ni som ni panga sang ni som pakwa chuan kan biak in thar chu reverend lalram din tharakol ni field secretary chuan a hong ta a pathian nen alom thu soina nein lim takin ruai nen he hun hi kan mang ta ani an kho che vela christian tin ho dar vek tu tu bonis ro kadra ka chu aram chunga ama nge in sak biak in thara chuan anu puile afa te pathum nen hemini hian lalpa hena in hlanin baptisma an changta a an ni rol hian ring thara engemaw zatin mi ron bel tha bawk ani he gopalpur presbyterian ko thran biak in hi a mel in a tlawm na a chevel khuwa biak in ding ma saber ani a tin he biak in a lo din theina tura lalpan thil ro pui tak ati te awang hian kan ngai hlu em em ani bung som thum pangana rip thimata chu medieval hun lai khan europe a khuan misual tan tir na turin ulbing chunga lei hnuai pindan thim hreom em em mai an siam thina heng rip thimatang te chuan tu ma biak tu le kom tur an nei thei lova an tan na hmuna lo lut sa su le ran nung dang te chu an thian nei chun le nun na nei thil an hmu thei om chun te chu an ni fo thin ni eng poina chun ngai lo hmun thim hreom taka chuan mani chawin an khosa sigle sa le hun bi rengin anuna omzia anei thei to lo mun hreom taka chuan mani suang tu na komin hun an mang ni leng zan khua a beisaina reng nei thei lova an om awangin tam tak chuan an at pha hial bok thin ril runa le beidon na hreom tak tuarin an dam chung ni te chuan chiar liam ta thin ani pathian khongai na zara mani phak ang to ka rong kan bol mek lai hian lalpan thilro pui tak min ti sakte chu kan mu fo thina ni ma sela heti mek lai hian kamit chak lo na chu zoi zoi in azual chho zela ka tak sokhon war chuan thimlam apan ta zel maya thingtlang khopil ril taka kan khosak awangin tunlai khovel ma son na le changkan na lo thang zelin mihring te a chhop chhuah thar electronics le social media te chu kan hriat lo hlanin a lo chuak thar zela mit khomu fia to lo na ka lain mobile phone le internet man thei reng reng lo na hmuna kan khosak ta ka wangin social media khovela chuan kan exist phave tangang lo ani mani to ka le kha chiar le thuzia nuam ti ve tak thin kha a engama han ti theilova kan om tamai chu hriam ka ti hle thin pathian le khabu thiang lim te po mani a chiar theilova ka han om ringot te chuan ka kho harna ati zual le then le rual ten matiang sonin ral tiang an kai zela khovel changkan na lo thang zelin a hrin chhuah in kom na le chanchin in hriat ton na man ro tha le tangkai tak tak an man thin te chu a engama mang theilo khopin ka bang bauta a
hanin zir chho ve zel turin kamai cher a chuai to lam ani bok si a chung khat laina le then rual te nena thu in thon le thalak te nung chang hlim thla hanin thon vel te chu a engama ti ve theilo le hrethiam ve lova ka om chuan kai mi chak lo hi min ti chak lo zual hle mai ani hetianga ma ni chak zong le du zong te po eng ma ti theilo hriat chak zong te po eng ma injir theilova tunlai khovel thang zelin akentel changka na sang te mang theilo le angai na hreve lova ka han om tamai chu a khua harin hre om ka ti em thina chu ani kata na rip chung thim tak mai chu ni kha chu kan pastor reverend zairem tluanga hian ka farnu nau om pa a an in avaleng hena phone changkang ho chu atong the da thei ani thu alo hrila ka phone phek hlaya che chuan alo siam rem sak ngal boka kanau lo hong in min han thril chuan kalom nge mai ka han en chin ve a ka thil chia du zong te chu ka phone chuan min chiar sak ta zat zat maya ka phur ta nge mai pathian tran puina zara thei to pa injir chho zelin ka du zong chiar theina le zon mu theina chu kalo nei ve thei ta a Google Talk back anti mai chu mangin ka du zong engkim mai phone om te chu kalo chiar ve le thei ta a ka wa han lom tak em heng changka na zong te hilal pan katan min lo chup chua sak ve reng ani ti ka hriatin kalom tak zet ani heng thil nuwa hian pathian zara ka du zong chu chiar theile zong mu thein kalo om ve le ta a ka chiar ka ti hian ka phone ami thil om te chu Google Space Synthesizer mangin ka phone hian min chiar sak ani zoka pathian tu le tunlai khovel chanchin te lekha bu thatak tak chungai thlak sen lo ka nei le thei ta ani Google Voice Assistant mangin thil tam tak chu kalo mang ve le thei ta zel boka amai ro chu tuifin ria ta luipui te an luang lu ta chu ta tang chuan luan chhual le na om to lo ang mai hian ka hriat chak zong le ka thil zir du te chu ka chiar chho thei zela ma se luang chuak turin horop chut hi ka tan chuan a har sa em maya min chiar sak thin tu ka phone chuan ka du zong soi turin kan lu sai tongin horop min chut sak thei si lova hei hi ka ti thei lo chuan ka tan na rip chhung atang chuan ni eng mu phakin nom tom ai la kala chuak tak tak thei ri lo ti ka hria ni ti chuan COVID-19 hripui leng awanga kan in khar kip tlat hun lai khan karil ruin lalpan hei le chen min om puya aro puina tarlan na turin heng atang hian thil enga motal zir chuak theila heng hun khor thlak tak hi kan tan mal som na alo ni jok don ani ti in ka ngai tu a bu chi u matangin pheng phelep moi tak ma alo thlok chuak thina lom tiril ruchungin kamamo em khol sut chu pathian tran puin hmanga zir thiam nge turin kain buat sai ta laptop computer a horop chutna te chu kadap kwal dan dana thiam thuai chu ka chak view na in om bichil lutuk niin ka hretlat maya ka phur na chu are le tan don hian ka hria multimedia keyboard kan nei chu ka han lek chuak le dona karin aina me na alo la tam tlat mai bai fe chu angai don ani hi ka tiril ru a ma se ka thiam chak na chu ana sat em awangin thei top chu a zir ka tum tlata kan nu hian tun hmalam khan khol chuthi alo zir ve to awangin uzung tang han da dan le chut dan tur chu min ko mu a khol chut dona kut zung tang da dan tur dik taka ka han da nu chuan ka han chukau kova akal dik thei donin ka hreta a phur takin ka ri takau ko reng maya heti hian enge ka me tipa chung zelin ka zir chho zela karil ruin kamit chak to lo ma se lalpan beng hrian na thatak le kut zung tang som in pek te hi kala nei tha a lalpa tran puina in heng horop me na te hi an om na hrebel vek tur hian ka zir thei ni tiril ruchungin ka tang le ani ti chuan pathian tran puina azara ka kut zung tang te chuan horop chutna te chu a om na alo hrikim ve thei ta a ka va han lom tak em tuna chuan lalpa tran puina in ka du zong le ril ruwa om te ziak thei turin hol chut kalo thei ve ta a
mi hrisel pa ngai ta na thil hote kha ke ni ang mi chak lo tan chuan ral pui phiar alo ngai to a nima sela heng ka tan na rip thim chunga ta chuak thei tura min tran pui tu lalpan min om puin min hruai reng thin ti ka hriat awangin kalom em ani bung som thum paruk na pathian masterpiece chu ni khat chu kan rong bol pui pakhat nen kan mi tetlo turin kan suaka an ni hi kho chunga cheng lovin an huana an chenga an chen na mun thleng tur hian korte ka na nga ya kan va thlen chuan an lo lom le mai tong trai na te nein pathian thuin fui na te kan nei puya kan hon don chuan mai sakhal lian deuh mai min hon tira kan hon konga chuan korte khaka na ngai le a nidanga po helai hmuna hi chuan kan panhia hu dun ai chuan ti in ka thian pa hen min pokai mai thina chumi ni chuan phaihok pum kan lo bun dun hlau maya kamai ken alian sia tuidai mai tur chuan ka han in siama ka thian pa chuan ka huang ti a hlau sia tui hi mal te thleng vela thuk ani a ka phaikhok ka lo phel to awangin ka kut ding lamin mai ka khaya ka kut veilamin ka phaikhok ka kinga reksek ka ak boka ka thian pa chuan a kut le lamin a helmet a kenga le lamin a phaikhok a khai thunga a hmalama a ipte ak boka chu korte a chuan min pokai ta a kan bor dun box sia korkam chu alo nal viau mai box inen kan posi anal hlei thei lo hle maya ma se tlu em lovin kan kai thei ta ni pathian rong bol na kan thona hian hun hlim om le nuam tak kan ton chang om fowa a changin kan bei sei lo lam dai hun kan ton chang om bok thin mun nuam lo le chet vel har sat na muna kal chang om boka mi ten hlim le lom taka min lo don son chang oma tu ma in beng khon lo chang om fo thin pathian zara hlim le lom em ama ni in lam kan pan thin lain zak le thin rim tlawmai taka kan hon chang om fo bok nimal sela heng zong zonga hian lalpan min kalsan ngai lova min hlia khu in min om pui reng zoka kan ti thei rual lo le ti ngai na kan hriat lo thlengin min tho sak le thina ka chak lo zia hria in min tran pui turin man ro sang thang min pe a arong bol na tura kan ma mo chu eng hun atan po min buat sai sak zel thin ni in ka hria heti ma min hmangai na hi ata na lu em ani rum khat chu kan rong bol pui pakhat hian pathian in aro puina tar lan nan amhang du che hi alom lutuk chu wangin nang po pathian man turin in pezel ro tin min hrila hetianga min fuina hian karil ru an he hle mai pathian in min hruai to na te athil ti ro pui tak tak min hmu tir thin te chu ka suang tu let neu newa ei mi chak lo tak mai heti tak hian lalpan min om pui ani ti a hre chuak chho zela ami hlia khu na le a that na na sa tak awangin khongai rong bol na te min pe a ama chak na in thil dam tak min ti sak boka heng zong zong te hian lalpa mangai na ro pui zia min hmu chian tir le ani zo kho thing tlang nun thiang lim le nuam tak min tem tirin khopui nun chang kang le moi taka min hruai thleng le a lekha thiam angin lekha thiam te zinga hun mang thein min siama miza om te angin din mun tha jok te khovel chu min hruai thlengin mi har sa te angin re thei na na sa tak min pal tlang tir boka mi chak te anga ko sak tira omin mi chak lo ber khanun dan min zir tira hrisel tak angin dam lo en kol na hna min pe a bor som na hre thiam turin kanuna ti dam thei lo nat na min pe boka ma nia eng ma ti thei lo kha mi hring te ti the moi lo thil ro pui tar lan na man ruwa min bang fawa dam thei lo ma se dam na kim isu nei tu ni box si in min siama ma ni chawa pen khat po kal ngam lo kha lalpa chakna awanga thil tam takti saka om thin kani box sia ka chak lo na na sat pau le kata na khongai na chiang zual thin ka duang le beisei angin ka tong trai na te chanin om hal mai lo ma se min ngai thlak sak reng ti ero ka chiang sia khowela re thei angai ngain om fo thin mai la sum tam takin na lai thei lo chatua nun na chukatan da in om ti ka hrebok si
pathian in thil zong zong a siam lai khan a thil siam te chu ena tha ati hle ti pathian thu chuan min hrila tin keini mihring te phei chu ama an pui nge ya adu taka asiam kan ni a sam ziak tu chuan lo om tak le mak taka siam kan ni thu a sei boka chu wangin leile van le chung om zong zong te siam tu pathian chuan ti pal thil thu ni lovin du taka asiam mihring te zinga tel kani awangin engpo ka chunga lo thleng se pathian in du tak le uluk taka asiam pathian masterpiece chukani ti ka in threchiang em ani mihring na lo chak lo tial tialin ka khomu te chu lo tlem tial tial ma se min mangai na ero akiam ve ngai don lova a thil ti theina chu ka chak lo na hian ti fam kimin om fo thin ti ka hriat awangin uluk taka min duanga du taka ka ti sa rem khom tu hian chatuan thlengin min om pui rengang ti ka hretlat bokani chu wangin ka chunga thil lo thleng zong zong min hriat sak vek tu hian katan alai nan na akang tir ngai don lova ami ngai sak na po kalaka tangin milak sun sak ngai don heklo kaya tan chuan lalpa ngaya miro pui ni theina tur le alom tlak nun nei ve theina tur chu kadam chunga ka zon tur chu alo ni ta ani